Yeah. Lung zemak tak tak moi tak tak mai kan ram chung ngeiah hmuh tur awm a hei alom omin amoin aro pui hlein ka hria ze hrang hrang hei lung sen ani a sen a khawih pawh hian kut a sen theih a hi var vek ve thunga khawin kut a var a paw duh lutuk ve thung ani tichuan hei hi en hian rong var hina farna ni awm tak ani amar chu ni lowa sailung var a kara hian a inzep teuh mai ni tichuan hei hi kan sei tak ang khan rong var hina farna a luan na ni lem lowa ti hian sailung var a kara hian a khat a luang khat dap ti mai la kan soi sual tam lo tian zenein a awm ani chuan heng hi chu kan hre theuh awm e sailung var kan tiang chi kha nia chi khal te pawh anga lawm le chang tha em de ngala kan ram chung ngeiah tiang hmuh tur an awm te hi a lawm a mawi ram a ti hlu ole tichuan helai mi hi hei a half zawet tling lo deuh hleka var a ti hian a chunga mi pawh hi nia anal dang dayang reng khawp mai chun helai mi pawh hi mawi dang dayang reng khawp mai hi a vailan dan ani a hmel hmangin ang lo teuh mai a maro chu an mawi em vek mai ni